sang ni som ni pathum December thatop lamania khuwa vot to khop mai chu ta chhaparwa te ron sura school po vot hle maya zirlai te farewell te mang chawa school kal top lamani to wangin in thana te kan han neya zirtir tu le zirlai te dan chuan school chol hi lo ma hlel om ber mai ni po school kan han chola in amani in ka om le rak raka ka ei tur te ka ma mo te ka leya lo sur ve reng boka khwati vo mai ba ka che ta ti har sa chu wang zon ina tom tlek tlek maya ti chuan mania ina om hi chuan in ti tur sang sang ga da kwala chang le keyboard ka peta guitar ta ka pera ka zai le hluaya changin le khabu ta ka chiara zo ka rem fela thom no ta ka rem fela ka closet te ka ti faya chol tir hianin ti tur hi lo tam do tin Christmas in buat sai na veka nia chuan ke ma po ka intifaya ka met faya chuan tu kin rin nia dong ni te taw na ramen le kimbap ei tur ni fakala ramen hi abik takin mun dang da ka loi ve do thina ma se dong ni ya hen ka ei tui do ber ke ma chuan babu tanga hian ti chuan in Christmas te kan han mangzawa December ni somthum lo ni somthum pakhat kha Sunday ni wangkhan ni somthum tu ka sang ni som ni pathum chungan nungber tan ni chuak sakor moi toi tlanga hanen ang ugan te kan thian den ngan kala min lo tam khop mai ma se nom phiana voin hi January ni thum sang ni somni pali ani a ka thian pa te te an in nei shooting la durin thenzo la min shoi pheya ka lo phur khop mai kan riak dona ti chuan thenzo ko bo ruak ko lo nuama classic lai te lovin a lo vot lo chuna ni kang tha lung nuama zan lam ero chu ai zo lai chuna vot ve deuh lakin ga shia ti chuan ama kan thlen to thin na thenzo forest complex sa kan thlenga anuam khop mai helai hotel pa ngai ang thlapin room nuam tak tak mai oma ta chuan kan riak le don ani jingkar bo ruak po nuam khop maya golf course kal tur kan ni wangin man ho deuh thaka che tangaya in ti fai te in siam te angaya chumi pi alama kan thlen huna kan thalak na tur mun te kan en ve le ngai wangin man ho deuh takin kan in siam vata ti chuan a hmun kan thleng pheya a chhunga cafeteria lo oma cafeteria chuan kan luta tin thil hrang hrang alo oma pool khelna te han thut khom mai na tur ni om tak te committee room ni om tak mai te han kom khom khup na tur pui thu ta ka in kom khom khup na tur ni om tak tak te lo oma thut thleng za om pui nal tak tak mai lo oma chunga te chuan thalak aremangem ti te kan han ena a hmun mai an kol tu te pro kan bia a ti chuan arem don ni kan thia kan lom khop mai kan phur khop mai a thalak na tur te kan han en kwal ve ni when again tenzola golf course alam shooting do na hay shooting na mun do na kan thlen ma in kan in nei thalak tur ten kan ei tur min lo order sawa chung te chu kan nga ka shooting kan nei don hianin nei phor phot angayan ma ni a in nei te po an ei phor felo chuanin ril tram de wa shooting nei te kha pe om lawatin helai hian hei te te ni lo a shar boka ti chuan a thlang lama an ma ni thlen na kan chuka anin siam te kan nga ka an nu a golf course kan chuk thata a